Mosolman tih kan hriat tawh chuan kan rilruah thih chilh bawm a rawn lang nghal a. Israel tih kan hriat ve leh thung chuan Pathian fat chuam an ni kan ti a. An tlin lohna leh fel lohna zawng zawng te kan heider sak thin. Mizo te hian awn lam kan nei lo, kan bias lo, kan inti nih chuan kan daw duai. Chumi tifiahtu chuan he video hi ka rawn buatsaih a ni. He video ah hian thil lawmawm vak lo lam ta lan a ni dawn a, inhuatna tihpun hluai tumna a ni lo tih ka sawi lawk duh e. Thumbnail a lan ang hian Juda a bik takin sakhaw lavung pawl thenkhat khuan mi chil chhak khum mai hi an ching thin a. Tunhnai chhuah pawh hian Jerusalem tlawhtu Kristian thenkhat chil an lo chhak khum nual a ni. Midang taksa taka va chhak khum chu an ni hran lo va, nimahsela inhuatna leh intham lohna tih lenna chu a ni tawh hrim hrim a ni. Video hi han thlir ta ila. Biakin kawta lo ding Kristian nun pahnihte an hmuh chuan heti hian tawngkam tha lo ni ngei a lang chhak chhuak chungin heng Juda thalai pawlte hian chil an chhak khum ta pharh pharh mai a ni. Lalisuan Kraws pu a kawng a zawh dan zirin heti hian Kristian thenkhat ten Kraws kawng zawhpui an tum laiin Juda thalai ho bawk an tawk leh a. A hma miang chiah khan Kristian te an huatna an tihlanna ni ngei turin Thil an chhakkhawm leh ta bar bar a ni. Naupang te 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 lah chu a uar ber berah an la tang zui. Heti hian ram thianghlim tlua zin Kristian ho chu heng rual ho hian haw rawh u, kan mamawh lo a che u tiin an lo au nawm nah chiam bawk a ni. Hepa pawh hian biakin kawtah hian eng eng emaw sawiin chil a chhak leh pharh pharh a. He biakin vek hi zunkhum turin pakhat dang hi a rawn lang ve leh a ni. Heta pakhat zawk hi puithiam niin a sang zawk hi news reporter a ni a, social experiment an ti dun dawn a ni. An pahnih hian Kristian puithiam thuamhnaw inbelin khawlai an fang dun a. An vah chu atanga minute nga chhung lekin tum nga lo tawnga chil chhak khumtu an tawng hman a ni. Heti khawp hian ram changkang leh hausa zawk atanga kal te pawh an lo bei duh a nih chuan mirethei leh Muslim ho Palestina ho chunga an khawsak dan tur chu a hriatthiam theih ruak mai awm e. Mizo Academy of Lettering kum 2022 a lehkhabu tha ber atana a thlan Doctor Zohmangaih ziah Daidanna bang phena thuru tih lehkhabu hi Juda te leh Palestina inkar dinhmun dik tak a zuk zir chhuahna leh chunga thil chhar thar te a ziah chhuahna a ni ber a. Naupan lai atang tawha Israel tan em em tu leh ram thianghlim tluah a zin chak em em thin a nih thu sawiin Israel a zuk zin tak tak hnuah erawh a thil thlir dan a danglam tak vek thu a rawn ziak chhuak a ni ber. Palestina ho chunga Israel ho chet duh dan a suahsual thlak a tih dan te ziakin mihring leh mihring indawh dan atan chuan a rawng mah mah lo maw a ti a ni. A lo ral khat hriat anga Israel ram a lo awm lo kha a sap tawng takin a down hnawk a ni ber. Israel te hi tan tlak leh ngaihsan tlak an ni reng em? Palestina ho chungah hian engtiang chiahin nge an chet? Zir chiang teh ang. Khatia Lali chuan Juda ho chuan em em Solomona temple chungchang a sawi. He in hi tih chimin a la awm ang tia lo sawi lawk tawh ang chiah khan an khenbeh hnu kum AD 70 ah Roman ho khan an ti chhe ta chiah reng a. Khata tang khan Juda ho kha Middle East ram dangah leh Europe thlengin an vak darh ta chum chum mai a. Juda chambang tlem azawng an awm chauh a ni. Khati khan kum 2000 dawn chu roreltu hrang hrang hnuaiah an awm a. Khatih chhung zawnga awptu rei ber chu Muslim ho an ni. Kum a lo vei a, Juda lo harh chhuakin, Hawh teh u, kan inhluiah khan i haw khawm leh teh ang u, an ti a. Ka ri khan kum sangkhat zakua hnuah kum tin Juda singtel khan Israel ram kha an pan ta sup sup a. Thlalaka kan hmuh ang hian Juda ho awp chin chu zau zelin he ram lo luah rengtu Palestina tam tak ho chu an nek chep ta hle a ni. Awn lam nei hauh lovin Palestina rilru ang hi han dawnpui ve dawn ta ila. Juda ho hi mikhual zak thei lo an ni, an tih hi a awm viau mai. Nimahsela, keini leh khawthlang ram tam zawk hian heti zawng hian thil kan thlir sak duh ngai lo. Thlalaka kan hmuh ang hian Israel leh Palestina ho hi an intibuai chho char char chu a ni mai a. Kum 28 atanga 24 thleng khan Palestinian mi 20 chuang an thi a, Israel mi 10,000 velin nunna an chan ve a ni. October ni sarih 2023 atanga vawiin thlenga an indo hnuah hian nunna chan an tam leh zual a. Palestina mi Singa leh Sangriat zetin nunna an chan tawh a, Israel mi sangkhat zakua an boral ve ta bawk. Palestinian thi 180 zet hi mipui, civilian, an ni. Hamas ho hi Israel tan chuan pawl nuai bo chak awm tak chu an ni ngei ang. Nimahsela, Palestinian mipui mimir pawisawi loin an tuar nasa lutuk khu a pawi ta a ni. Kum 2023 hnuah khan naupang kum tling lo Israel kut tuara thi singkhat sang sarih zet an awm tawh a, a damchhuak te pawh kawng hrang hranga piansual a nei zui ta te an ni. May thla lawk pawh khan Palestina doctor pakhat hi a duty hlanin an in Israel in an lo bawm sak a, a fa sawm zinga pakua thiin pakhat chiah a dam chhuak a ni. July thla lai hawlah khan tui chawi tura kal zinga sawm zet chu Israel hian bomb hmanga kapin a ti hlum leh a, an zinga paruk kha naupang an ni. He indo chunga hmeichhia leh naupang thi zat hi 20 sangriat chuang zet a ni tawh a ni. Israel hian Kristian biakinn pawh a zuah chuang lo. Gaza Catholic biakinn awm chhunah mipui zaruk chuang kalkhawmin Kristian hmun em chu an bei lovang tih an beisei a ni. Ni 17 July khan tank hmangin he hmun hi an kap leh a, mi pathum an thih phah leh a ni. Hetianga civilian an tihhlum chang hian Israel hian bomb kal sual a ni e, khaw lam dik lo a ni e, a ti fo a. Thiamthu sawi leh thupha chawi avangin mithi te an rawn thawh leh phah lo va, a hnua civilian tihhlum an bang chuang hek lo. Gaza hi Israel khawthlang lama awm niin square kilometre 360 chauh a zau a ni a, kan Dampa Tiger Reserve ai pawhin a zim zawk a ni. Chu hmun zimah chuan Palestina ho hi Mizo let a tam mi maktaduai hnih chuang an in ek beng ta chu a nia. Heti hian kil tin atangin Israel hian a hual vel a. An chet velna zawng zawng hi khauh tak maiin a thunun vek a, Gaza chu zel lian takah a lo chang ta mai a ni. Gaza tui eitur, fuel leh mamawh dang dang thawn lui hi a khap fo mai a, hei hian eitur tlak chhamna tram a thlen a, mi maktaduaih tel ril tramin an awm a, naupang tiamin tam takin an thih phah bawk a ni. Gaza building 70 hi tihchhiat a ni tawh bawk a, thla leh ramro chen a tlak lo a ni ta ngawt mai a ni. Duh duh tihhlum theihna permit nei ang zia zanga Israel khawsak dan zawng zawng hi Muslim eng emaw ram tih dan chu han ni ngat se chu an ramah khawthlang ho khuan atom bomb an thlak duh ta hial ve ang. Mahse Israel an ni miau va, an premium ultra pro max tlat a ni. Awn lam nei lo, thulai la tak leh rilru inhawng taka kan thlir a nih ve thung chuan Israel chet vel dan hi an ti mah mah deuh ta a ni. An chet vel dan hian Palestinian civilian thi hi an eng vak mah a thawk lo tih a ti lang chiang viau bawkin a lang. Thil nihna tak chu hei hi a ni. Israel leh Mosolman ho hian danglamna reng an nei lo ve. Lali chuan, Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih hi thupek ropui ber a nih zia thu a sawi leh. A sawitu ngei pawh hi an mirin zawng a nih loh avangin thuthlung hlui hmanlai lutuk tawha an kalpui thin. Mit aiah mit, ha aiah ha ti a phuba lak ching hnam an la nih vang a ni e.